ole thlir tu zong zong te chi bai vek ule lo om ringot kan ngai thathina zan mu thei lo te kan lo om thin takin tun tuma chuan lo om lo lam deuh in soilok ti ang mizo tina kan hriat lar em God must be crazy a chang tu pa mizo tina zia te kan hriat lar em chanchin ka in ngai thalok ti ang mizo tina mu nom kan ti le kan en tui em tun thleng pola chuai thei lo God must be crazy ya khan million somruk chuang sengin kha film khan changa a chang tu pa ber hi lo crazy deuh em niang dollar za thum chau a film sabera khan a hlo ani he busman pa hi aming tak chu ni zau toma ania Africa rama Namibia thingtlang pilril tak lo nei ve mai ania he film chan ma hian zia hian sap vun ngau hi pathum chia ala mu ani zia hian poisa lekha hi a hlutna pakhat ma ala hrechin lo hrim hrima ama kumzat po a hre chuang lo ani God must be crazy a channa dollar za thum ve la lo po hi aman na engma soitur le hria tura om zui lova ama po in na hre chuang lo ani ama awang hian he film hi a hlotling em a anu zela po a chhun zomna an siamin an chantir ve ta zela a film pani na God must be crazy true a pheka chuan poisa hlutna le aman kualdan an hril chian fe nuwa kanram poisa cheng noi somthum pathum le sing sari angve lan no tir ve ta a chu chuan anu puite in theu le ro chan ngatin a sak ve ta a tui her ho mai theile electric hial te apot ve ta ani a film chan na lama hian ram sang afangkul na sa em a alut na phei chu a hre chuang lem lo film an chang zo hi chulung oi takin an khotereu te a ho vele mai thina anna pa ngai thingtlang thaler mun lo nei bok chu chun zom le mai thin hetia lo te anei hian vaimim bin le mai te chu aching deuh ber thina tin bong rual avul deuh reng boka ma se somni aya tam tum khata avul ngai mang lo achan po an nu chui a har ti thin baka number hi an mani tong po in somni aya tam ma siar thiam lo wang ani ber mai ma se tong hrim hi chu khulai ram vel tong sang chi thum nal taka thiam baka African tong tle ma thiam tel bok ani July ni khat sangni pathum khan aram chuaka savalian chi ya ve line zia hi ati winat na chuak lo maya ram palei lenga athi taringot mayani alainat lom hle mai July sangni kum khan Christiana in pe in baptisma po achang thlapani athi hian kumsom nga pakwa vel ani anringa July ni som pali kum sangni pathum chuan anupui pani na bula azal ve ta ani